RAIRAH kan NUN le HMANGAIHNA Ziaktu Engtea Fanai kumsang kan zakua somkua le pariat thlasik khovo zual lai takin aizol civil hospitala kalo pianga karwala piang ve midang te chu an tra awangin an chungte an nuya an hlim ma se ke chu ka trap min lawmthu tur an omlova kanei chun ve liau liau thlakua zet ha taka min lo pai tu kanu chuan kanun nan anun achan thungani kapa chu tungeni ka hrelowa farha ina da kani nu le pa mangai na hi ka hre thiam lova khovel moina po ka mu thiam heklo chen na tlak lo khovela cheng tura min da tu an soi thin pathian min siam tu chu ka dema farha ina ka chung zong khan voi khat ma ka tong trai ngai lova chu wang chuan ka trap fo thin tong trai tura min nor luyan tum thina wangin pathian ro puizia min shilna sat po le ama ka huat na chu azual zela kumsom panga zeta farha ina chuan ka chenga min en kol tu te an fel ema kalu lulin ka sual hle ti po ka ria maltlat nuam ka ti a thian siam ka tum ngai lo tu mana min ngai na lova tu mana min ngai na se ka ti hek lo an poi ka soi lo chuan ka du to ka ni mai thil thar hlut na hi ka hre thiam lo ni e ka thil thar nei ve chun chu kan chen na in ron tlo tu te thom no hlui khon khom ho lo don chu ani maya du than thei ani ngai lo du lo soi thei ani hek lo chu tiang nun pik le buaya tanga selian chu ni in chu farha in chu ka chua san ve don ta keima nun bul tran ve to turin ka chuak turero ka mit tuya thlave che pani tra hi ka tum ngai lova ka nau pan laya ka tra kha ka tra na nung ber ni ro se ka ti thin kan madam te kan mis tele kan sar te chuan tong trai na ina min thla liama ka thian ti to mayang ka pui te an ni ber chu chung ho chuan min bai ve lopa mangai takin min thla liamani mishing hi ho tam na chuan mangai na le in lai na ton na hi chu alo piang ve nge yani hi ma se tu ma mangai ka du lova tu ma mangai ka tum heklo kalu lului thlata ban voi khat po violet lovin ka kalsan ka mituyero luang chuak si lovin anam ve chepa ka kaliam nu chuan ka hula taxi chula in ka in lua tur lampan chuan ka kalta ani aizol khopuya chuan mi pui zimur murin an lo ri chuwa lir thei anin sul pel suo bok chung mi pui zi nuai kara chuan i thamo min ti tur an omlova idam mo tia ban thing mewa hanchi bai tur la ka nei heklo mel riat tu ma ka nei lo na khovela nun bul tran tur han chuwa chu kanuna avoi khat nan ka zam tak zetani bazara chuan bungruale chome engi lo leiturin ka ding loka reife ka bazar nuin taxi lampan chuan ka chhole ta ani kamalam hun chu ka hun liam ta ang boka ipik ni in ka ria kanun chu thaler khoro taka nisale boruak lum uap chur muna tui hal dang chara omnen keinte khin ber be sei tu reng omlo malam pana kalve nak mai lo chu kanuna hian khamini kha ka thei hil theilo khani a khan let le ka chak ngot mai hanti tur eng ma ka nei lova ka pian ni thleng khan let le po ni ila du thlan tur vak a om chuangin ka ring lo ti chuan ka in lua tur chu ka thlenga kanan venga kein beng bel ve ta a ka in lua nei tu te chu an felin mi riat thiam na po an nga hle a ka in lua la ma nia chen nan chuan du thu samani keima ka khosak do na wangin ka zirna ka ban sana kein chom nan na tho ka ngai miau mai si a rem ka thoka karwal puite branded le bike changkang nei vela an buaila in rora cheka turte slap chun tur omle omlo te zongin ka chuak du duwa ka na thok zo zang kham lutuk te hi zanria e khamin kalo mu hi le ci thin chutiang chuan kolani chuak chiarin kum ka chiar liam ve thina
ni khat chu kan veng papakhat hian an dora thlakhat a cheng sang rukvel hlo turin min som ve hlo maya ni tin in hlo fa rithia reng reng an tho ai chuan anom zok ringin ka thok ve ta a kabul tran tir chuan ka zam ve hle a mi thun hnuaya han om chu ka hu phurin min dor tu te lo bia ka vel te chu ka hu phur ru em a ma se ka tan chuan sumhmuna om ang anga za soi thei ani lo ni a herliam ve zela kumsang ni le som pasari mars thalai hol vel ani a zantlai to taka chan marikona chuan kading wanga rai puar lua to hi rui mel te hian alo thukun la pa kalpel mai katuma ka thei ngang lo kalet le a enge har satna to kem ti te chu ka zota min kalsan te ti chawin min chang ma se ka kalsan lo ka thut chila zuri manam huam le ngala kan thut dun reng ta ka chuan a chan chin tlema zong chu min hril ve a pasal hi sarkar officer lian tak mai ani a chu a hmangai wang po ni hau lovin pasala aneya achung tenorna anasabok nen tin amain ngai tua a malam hun te ngai tu in angai zong chu a thena a pasal chu aneita ani ma se mangai mi alo mani ma angai awang chawa anom sakna na thlan a pasal chuan tlangwala lo lakham hau lova mi sang akopa party na kalin hun a mansan fova han chen don se alo rai to boxi han chen mai chu adu to boxi lo atuar luizela hunareya HIV positive aniti ein hre chuakta ama nun mandan angai tua kai theina tura omlo apasal hena tang chaulo chuan aril ruha lutuk chuan anin chu achua san ta top mayani anu le paina han let le don se nu thloi fa pom chuta mi zong musit HIV positive hon tu han ni le bok chu ni thein a helova inti hlumai atum thu asoya kanpa mizia kashia adik lona apom don lo tin kaushanala miza kai mas tholom missionary puale pathian ramvelte petam berber anisia kasoi chua aphal don der silo anundan pon loi takhi apoisa manghian akhu moile mai thei thin sia keima zok dem ka hlo hlau thei tila ka hrechiang tichuan ta hian min tran pui tu tur zongin ka thu topa ma se min kalpel tu antam hle a mak min ti tu la antam har satna kaneyem ti min zo tuero anom lo bible zakze mewa ron kalte pon manmo zetin melpo mel thadu lovin min liam sanzel sia ti in beidon mel tak chuan atho hala tuna hian engei beisei katia pathian ka beisei ani atia I beisei chu kanilovani chu pathian hi imamo lova keipon kamamo heklo pathiana in nga chung chu I beidong tulang kheibik nei pathian tia ka soilai chuan chu pathian I ring nange mitam takzinga nangkher ngatinge kalo ton chele pathian ruatani nge yang a zalo taka nuilui ti hriat tak hian a hantile rama pathian hian ruat lokin thila ti thinem ni kativele saka o ti thinang engkim aruat lok vekang ativele maya keichuan rangzet hian ani chuan pathian ka huat na chu azual sot mai kanu kha kapian nia boral turin enga nge ruat bik kapa dulo kholai fa mai ni turin enga nge min ruat kanun kailon choul lutukhi engwanga min zo tir bik ngiani in soichin pathian himo kanram politician tenen karin lodan adang chuang love kative a kan ti rei tula kashil piang thar lo thei ram ani pathian zonga kein khovel ka ko muwa ti chuan chu kong dika ngain kanin zuidun ta ani kanin nei tu hena chuan ka thian nu ani thu te soin ka in lua chuan kan om duna hunaliam zela anat na te po azia toa damdoi fel takala in doktor ten an soyang zela in enkolin hun kan mangduna
anau nei po a hundon ta ama po a hrisel tha a kan dora tang chuan cholok ka dila kan buai lo lai tak ani boka cholpo min peve maya civil hospital lama kan liam chowa zandariat vel chuan fanu a hring ta a ka tho huai mai abula chuan ka dinga anati cherong rong thom chu riata se om kher mai apasal chu a minglamin anchia alo mol boka achang le oikanu analutuk ti in achaple homa akut kavuana abula chuan kaloding ve tlok mayani fa hringta chu kalom hle a kanui vara ma se kabul vela mi te chu an ngoi thua pa enge omzia kati a naute chu achap mi alo thil omzia ka hrethiam ta ka thian nu sang te fanu chu athia ni ti chu ka hrethiam ve ta chap ngai lo bianga hian mitui aluang ve a sang te kuta chuan kavuana ani chuan anaute chu aron pana boite ti in a awa achap homa pathian chu ka huat na zual le ta hunpo a herliam ve zela ka dor thona changin ka banga sangte nen chuan sumdon na kan chan dun don ta ani silong lama changin ganja kan lama sapera kan ganja lak chu kan chefu chho zela poisalama chuan tamtia soitur la nei lo ma ila kan buai to lo hle ganja ringot chu ho thamti na alian chho zela a hral nai ro kan shetam tial thunga kan customer ho ten he na changa kan hriat danin damdoi lampang zora hlok thu kan hre chho le a ti ve tumin rilru kan siam chho thana ama zonga biakin pangam lo khan kan thom no te a thata wangin in khom tur te chuan kan han chuak ve a pathian kan mamo to lo tunlai thalai ring tu in ti tamjok te ang tho hian kan feson sonan biakin chu kan mamo ani ama zonga min en liama min en niam tu te khan kan phei khoka changa en tranin kan chi thlengin min thira smart min ti zai hle aniang tluklo ena min en tu mit meng te po chu kan muthia min kan ria kan dam doi zor kan ti fuani phei chuan ko ranupa tualupa pastor thlengpon chu ka hupur don lo rum nia ma se thalai leader te po ni chove phot afuang kan holam chu kan ti thla a kan nui na sa pathian le ami te chu da nil hle a kanin ngai kan lu na in hi ron mu se min en sang em tu te khan min van nui so don tak min shemi alo tu te hena po min mel riat tir chopanga chuta min hre chuak ta mo tia min han rel tak kanga nuaman wa han ti don tak chutiang mi te nun chu kanot bik lo wasin nakin loka chuan za thamin kan la nei ve do na lom ti in rilru kasiam sau sawa champhai lama tangin engtin tinemo mel riat kan nei chowa kan kong tur chu kan ran chho ve le ta kum khataliam to mo tia chuan kan thil zor chu khotlangin an hre chuaka min hno chuak tange ai zolveng pakhata kanin son le a chu hmuna chuan in hmun thatak kan leya then khat chuan nu paimo min ti a then khat chuan u nawemo min ti bok sumo om miau chuan za om na te chu kan nei chho ve zela u naw hau sa ti in min soifiam mai thin in te kan sa zowa kan in hnuai te chu private school a te tin thingtlang mi ai zolama chen na tur nei lo hostel omnana sum nei si lo khopuilama zirna chunzom ngai si te tan kanda boka ti chuan a hnuai ber chu motor nei tu ten zalen taka anda nan kan siam tel bok thlamuang takin kan ti tur ang te kan ti theita kar tin mai charity thila kanin mang renga mizoram chanchin buliana te chuan kan chanchin chu an ziak chi ai chuai maya kan tan chuan chanchin thaziak ani hot mai kan sum don na atluang zela tin mi kan chan puina po atluang ve hle bok ei ru te lal len na khovela hian rui hlo zuar hi zale in thlahun ka tum bik lo ni khat chu kanin kota chuan sang te le mi pa pakhat hi an lo thuduna
ka mutut chu ka thi kru ve viau mai ma se kain thiam lo le ngal vata nawang chawaka en ani a alaka hetiang ril ru hi kaputura ni lo ti in kain sil mol mola achian panen chuan an ti ti tui hle a kazuk po vata sangtein akal santak abial pa ngei mai kha aloni sangte lo kir hun ngakin ni tin huna mangliam ve thina be sei bovani ti in ein sil ni tina be sei tuero abo ve thei silo be sei tu om ve reng miau chuan be sei na chuan thi mai atum silova nupui po nei lo chuan sangte chu alo la ngak ngat mai ani a thlak viau hian ka ria ma se mangai na chuan thil a thlak tak te hi an moin an vulthin ani si hi sangte chuan a chanchin anat na vei te thlengin a hril veka ma se mangai na chuan anat na hrik te thleng chuan a mangai moti mai turin a poisa lo nia ke chu sangte u kani angin sangte nupuya nei adu thu te chu min sil mol mola ke chuan sangte chanchin te chu ka hrila a riat vek to thuin min chang maya khovela hian anat na hian damni nei to lo ma sela mangai na nen chuan kan dam mayang natna hrik chuan kan thi ni bak adai thleng lowanga kan mangai nai ro hi chuan chatuan a hol tlang to nge yang khawngaihin kadil na hi min pom sakla sangte pon achung changa a malam hun engkim chu I thuani ziale nangma wang liao liawa hedin hmun hi thleng thei ani thu min sila irem tilo chung chu nei katum lovania ati mual muala a ke chuan amanadu phot chuan ka phallu tuka ma se ka buain ka khuwa har hle do nani hi ke ya phal ringot theipo ani lova sangte nu le pa te po hetiang in nei na meu kan thlen don chuan riat tira that ka van ring em kati chuan an pahni chuan dik an ti mel hle a sangte chuan nia hupur om hle ma se ka chanchin chu ka hril ve ngei anga yani ative sapa ke chuan sangte ka tona changa ka nundang lam to ziate mishing mangai na le chian mangai na lo na sat ziate tin min ngai saktu kan mamo ziate chu ka riat lo lain ka lo hreni tin alo ni a ni e ka riati ka lo hrelowa ma se ka chian engkim kati pui laksak kani don meu chuan ngai sak na le mangai na hlut zia chu ka hre chiang ve khop mai chumi zan chuan kamu hil theilowa ka khuwa har em ema kanu thalak kanei chun ka wale ta kada chu ka en wang wanga voi khatal mangai takin min han kuwa ve sela heng kanei ro sum zong ai hian kanu kutlum ka thahlela heng mi min za der na tongkam singtam ai hian kanu min zil na voi khat chau po kamamo sia sangte tui taka mu hi lai chu ka thira adu omin a mel thangang maya amu thillaya a umdan hi kanin ang thin ema kan che zia te po ain ang hle nge a hei wang hian mitam tak chuan una vemo min ti fo thren ka unau nu angin en lo taila kanu pui lo ti la chu min kalbo san om silawa kal lo tura chel dan kong enge mo tak chu riat chuangai kalama mo ani sangte samchu kachula riat lo karin abula chuan kalo muhil ve a atu ka chuan puan min lo khu tha a thingpui min peturin aron luta ni zan chu imu theina nge aron ti vara nie ikal huntur ka ngai tua ka ngai em cheni lo mangai ta chela engtin ngei ti ang ka han ti tol maya ani chuan ya e mai mangai tla kani lo hi chu lova tuna mi hi chu ka kal san thei to lo remiti lo chung chuan ka nei lovanga ma se mangai ero ka nei thei to lovang ama ani ngot lo chuan midang chu ka nei thei to lo keini chu unau le chian ati a kanui sapa kasia keipoin ka du da na ni alom min kal san tur kalungai lutuk kai ngai tu lungpuam mai lo mole o kawahan pa to lo lulai em kamit tu ya farnia sangte pa te muturin choi kham chuan kan chuak ta kan hu phur dun hle maya
kan driver po in hruai tir lo chuan kan pahnia kal kan rota kan kal dun ta ani anin kan va thleng chu kan zam dun hle a kan valuta chanchin kan soi chuan sang tei pa chu mitui luang nge hian alo dinga ka fanu ipan ngam lo tur khopin kan lovin la za om thin ani mo I har satna I thlen ngam lo na nu le pa mo kan lo ni a ati a anin ku avong vonga ka chunga chuan lawmthu an soi bang lova chote kan eya ti chuan sang te chu an in nge ya tanga pasal nei tir le an duwa wangin lo hole se an ti a chote kan e kham chuan kan in lampanin kan kal hova ti chuan sang te thil engkim chu kan thiar chuak ta ani zan te chu are tlok tloka sang te a han om ta lo chu khuwa harin fara in ka om thin na te chu ka hre chuaka kan madam chu ka va khola ka khovel hlui chu tlo turin ka in khal chuak le ta ani chutia ka kal tur chu ka thian hlui te kha ka hre chuak vonga thiana ka ngai lo chung khan an thian thata kanga min ngai veka ban vei lop lopa hlim taka min thla liam lai te kha kamithla alang uara kamit tui afar le ta sang te hian ka pachan na zong ala zotani ka ompui te chu tu ma an om ka ring to lo ma se mi thar te po lo om se vatlo chuwa ngei ka duwa thomno thar tam tak ka leya ka mel riat pakhat dor bazar puyami chu azana zanin ka hontira tunlai ber zel ka leya kan hun kalta thomno hlui an ronda changa ka thian lo hlim em zel te kha lo la om sela o an du thu sam ngei han thlan tira han leisak ka van chak tak kong pui ka mu thei chin chu thla engin a chun poraya zai ka ngai thla a katlan zela kanin chu ka thlengta keini farha ho in pui ngei mai chu kan madam te chuan min lo loma kadin hmun chu makan ti ema ke chuan zan karia tur thu te ka hrila ka thian pa kabula mu ve thin kha alo mem ti ka zota mana akor du thu sama soi thin angkha kalo hon saka khatiang chia kha chu awanga ma se a angkhop mai katia kan mem chuan remmuana khamo thisen cancerin abora la lom nikum masal lokhanani in ruala oma khachuan a omrei bera chuwa kha adu lova ti hian kan bula na thok ve ngala chuak poni ila omna tur kanei chuang lo ka chung ko nei chunin ni ati thlata athi ni thlengin a om ta ni ati lai chuan ka mitui kadang zolo remmuanan athil thar neya pianga hlimmel putak chunga minhan entira anui verte kan zinga mi ten hlotlinna an channia ring taka kutbenga ban phara alam kualai te chu mithla alang chuaya ka dingoi wanga kan madam chuan in bualna turte min siam saka ka in buala khumlam pan chuan ka kalta a farha run bathara chuan thla eng porai chu azam lu chiaya karil ruwa sang te ngot chu a omle to ka mangai dan hi ka hrethiam lo ka ngai tu ema ngai zong mangai na ero ani hau silova chutia pon lam hoya thla eng ka thlir vong lai chuan o thiang fia kak mai hian moile lungkuai faran hian rolian ral te hlaphua Jerusalem thara ti khani tain ka ria aron sawang wanga chingchang perla athiam si a ka ngai thlatui ngang mai heta mitdelin leng ma ila khovel par moite mulo ma ila min chandam tu nen kan thlen huna chuan middel kan om tolong Jerusalem thara lim takin kan zayang hallelujah ti in o ka ngak hlel e mai chu mun nuam chu lali suwa choi moina fakla kan saang middel kan om tolong Jerusalem thara chu hla Jerusalem thar chu ka ngai hle maya rethei om tolo na turte farhale piang sual te po enshan anni lo na muntur Jerusalem thar chu ka ngai ngoi mayani chu nau pangzai bula chuan ka kal hnaya middel kumsom pahni vel hi ani a enge boya idu bersoiro katingot maya
ani chuan khovel hi mu ve chin kadu ani ati a engtika emo kala mu ve ma na ti in ke chuan mulo tala pathian hi ide mangem kati a dem love har satna kara nui theile hlim takamin siam tu pathian hi kadem lovang ani omlo se ke hi ka omlo wanga khongai tu po kanei donem ni mal taka minda lowa wang ngot po hian kalomasin ati a anau pan ngai tu in atong kam chu makkati hle a ani heng har satna pek zo zai che hi ti in ka han nial le rama ani chuan heng har satna min pek zo zai ne thei tura chakna na sataka min thuam hi aro pui ngotasin atile khawa kha chen kha pathian khan huncha min lo peve rengti ka ngai tu ngai lovani mitel tema in pathian ro pui zia an mu theiania ke mit var kut ke kim nei le ngalin pathian ro puina ka mudu hau lo chu kain thiam lo ru hle a engma zot chun zom to lovin kan zai dun ta zoka kan hlim lai ni ti te kha kan sa a kan tui dun hle atu ka chuan kanin lampan chuan ka hole ngal thuaya kana wa chu chingchang moi tak lei sakin ka vathona alom zia chu an misten an ron soya kanin beboka a hlim hle min ron tlo lela kan zai dun le don nia ti in min tha a karil ru ka siam fela kaduang zan sum kanei hun chuan fasha in lian le ro pui tak kadinang ti in rui hlo chu nasale zuala zor katum ru hle ani sang te te in nei lam buai pui chuan kan buai chho than viau maya sang te te in lama chuan hun ka mang tam tial tiala sang te ka thla tak tak to tur chu kalungai tak setani keima hian kho harna lian tak mai a oma kanun hi ruakin a hno khatani kanun hi aruak ngoi mai si a sang te te nei po nak tuk lok ani to a kan pahnia fasha in vatlo chu kan rota ta chuan kana vakhan in ngai zong emo min ti in hla min saksaka aching chang thar nen ngei le ngal kan ngai thak zo chuan sang te chuan awachi baya apu hi duat viaula mangai viawang cheo alo ti sapa kan nui maya ke chuan ka ngai tuana ati thui hle a nupui nei te po rilrua alang ve ta viai ani ti chu ka hre chuaka sang te hi chu anilo ka mangai dan hi ka hre thiam lo ka ti to kha min kal san lo se ka duwa pasalatan min nei se ero ka ti hau lo thung thianin mangai na ngot la ani silo una win mangai na ani berang chu chuan kan ho a ani nei ni alo her chuaka sang te pa te rum lama ke chu kein siama sang te pa chuan min lo buai pui hle a biakin lampan chuan kan kalta taxia kalve mai kadua motor kenzong abuai thla katidewa driver te po in nei na lama an kaldon sia voini tal chu zalen takina mangve se kaduani taxia ka han lu chi chu ka wallet ka thlawani ti ka hre chuak kain dapa ka mu hau lo mai biakin lampan phota biakin thlen vele a in khultir mai katuma biakin ka thleng chu sang te chuan min lo khula thomno var moi tak maya a hanin thuam le chu van khuale tuitelal fanu ni hial khopa moi ani nol tole nortom nu pangpar hi amoina muthiam tu tan chuan van ram pangpar tluk setin alo la moi thei ani hi sangte kianga ding apasal tur chuan munom ti min sangte chu alo thira adu thu sam zong zong nei ang mai hian alung oi mel hlia mai hian ka mua mangai na par hun rei tak thaler khorovatlato vaivutle thaler thilumin anwai fe nuwa mangai na thliar kara thlichiain aron len chuak le hlol maya mangai na tuinung manga lo chom le in mangai na par chul nu chu anti vul le ta ani sangte hlim mel le an pa hlim mel chu ka hlim pui kher mai biakin chung lama min lu sana thil ka hre chuak thuta ka wale ta khan kanu thalak ka nei chun ka da ani ti ka hre chuak man mo takin sangte te in lam chu ka pan le a kem ni vel zeta hla ani a ka tlan char chara
ka thlen chuan sang te pa te po chu an local vek to hi alo ni a in chu kaluta walet om reng chu ka mulo sang te te in nei hun ser chu an lo tran mek to a ke chu ril ru buai le king bai takin kong pui lam chu ka rut phei zela sang te pa chuan min ron khola boya khoya ngei om hei sang te ya lom lo te ania ati a ke chuan ka walet bo thu chu hrilin ka buai zia te engkim chu ka hrila sang te pa chuan ka lo hril thei ngil che ni chu mole hei ka kalom inu muani hian a hmua ita ni ringa min pelom local ro aron ti a ke chuan thokan la hala thalak khala umem kati a eng thalak mo ati ha a ke chuan achunga khan kanu thalak kada a kati a numuani chuan khomo kan lo enange ati a pakhuma sangte pa ipte tang chuan awa phor saka o ala ome ron phei vat ro hei thla kan la don anti a man mok zet chuan ka pheile a katlan na saboka katlan hluam mai thla te kan lak zo chuan ka wallet chu sangte chuan min pe a min pek pa chuan he thilwang mai hian kanin nei ron nang man lovamo inawanga min ngai lovani hi ti in atitawa apasal chuan I om lova a hril hailu tuka athin rim devani kha are evele mayang ati a ka wallet chu biakin kota chuan a the thla a sangte pa chuan charpa in mami awamak borbor ve hei anu thalak anei chun hi ta hiana omsia ti in thalak chu sangte chu a hmu tira hei wang hianania aron tlai ni ahun taka aron thleng thovalom ti pa chuan thalak chu a han ena ameng phok ra a atarmit ala thla a amitanuaya a ennon le a rinte atizoi sapa numuani chu aron kal hnaya engeni boipa aron tivata hei ka hril thin che rintei kha a hanti a ke chuan ka hethiam lo hle a boya rintei fapa moini ati a ke chuan ni inin riem ni ti in ka chang fata tungei pa inu khan pasala neyem a hanti le a neilo kapa chuan kanunen hian mindu lovani kati a kain seru treva kapa ka huat na chu aron thar le don tak nial hian ka ria chuta zoi sap hian ipa kani ati a kaming phok ra a makkatilutuk engtin moiti ti in ka han zot non le a sangte pa chuan khanglai khan hausa le re theikar azau hle a inu kha ipile pute khan neitir min phal tlat silova keini la thingtlang lama ipu na thilawangin kan pem zui mai sia rintei khan arai thu chu min hril ngeya ma se in ru kan tum vel lai takin inu khan lekha min hnu chi in min kalbo san ta zo kani ati a in lam kan pana thil ka riat thiam lo chu atam tiala kanu le khathon te chu alo lada thaveka kapa hlimna tur angai tu zo ka wangin kanu chu kapa nu na tanga lo in thiar fi hlim hi alo ni a kapa point reife kanu chu azonga chuta chuan abeidon hnuwa numuani nen hian anin neita ani sangte chu kanau tak ti na alo ni chu ti chuan ke hi kapa du lo kaloni hau lova nu le pa min mangai em tu kalonei rengani ti kein hre chuak le nuwa ka hlim khera mai kapa chuan min ku vonga numuani chuan boya voin thleng hian inu hi kan la zong thina sin ti in inu dik tak ang chi in min nga yang cheo ati a himna thua sari hi ka tongani ringot mai ka hlim tak zetani pathian hian engkim hi alo rel thiam em alo ni mangai tu nei lo anga kein ngai te chu kein thiam lo hle maya pathian hian khovela hian a thlona thil min pek atum lova har satakin min lo hruai kwal thin kong har sa apo thlamon pui thamani zia min hmu tir turin kalova hethiam lo o isua chuan na longa kaum chung chuan thlipuite tuifonte omvelo tura kalongai ngota chutiangang ani silo tuelo fona
pui lo tle changin kalo vuin kalo lung oi lo man zela ma se chu tiang tur alo ni lo isuanen hian pui le tuifonin voitam min laron nuai fowanga ma se isuanen chuan kan pil ngai don lo zok alo ni ka hre thiam ta pathian hian har satnate kan toa farha kani te hi alo phala ma se amanen kanom dun chuan malin min hnu chia lo zia hi min hmutir alo tum thin alo ni kanun thim chu vai kianin a oma amen ka pe ve theita kan chung kuwa chu hlim takin kanin kuwa kan sira chuan sang te chu alo thap kianga in fanu kani ve tho hi tia thanui deuh chungin kanu le pa chu aron mela kan lo thei ngil to chelom ti in numuani chuan alo fiam fata ke chuan local ta che ti in kakova kapa chu alo nui suka kanin kuwa khom vonga kan nuya kan chap bok ma se engkim chu hlimna wang chawani chutia kan ri khut hut lai chuan kan kota chuan police motor alo dinga police an ron luta kadam doi zor chu report an don thu min shila police station lama zui phei turin min ti a kapa te chu an shil hai hle sang te chu engkim alo hril fia turin kati a ti chuan jail run thim lampanin kakal liam ta ma se kalim tak zet jela ka suala wanga ka batte katla kanga nakina kha ka chung ko hena khan ka kir le thuai don si ti chau chu ka ngai tua to ani